hi chickpea tofu ni a hi ka siam dan chu chickpea kha powder ka nei lo wangin ka cha puam phata ka cha puam kha tui nen ka her a ka chuan tui nen a ka her som nuwa chuanin bela ka chhuanga ka chok cha ti chuanin a khal tat thingin ka choka ti chuanin hei thlengah hianin oil kha ka han ti mom deuh hleka chan chu a kai ka hlo wang khanin chuan ti hianin thlengah hian ka lo dah ta a chuan ka la zei ngam cha lawa la ka du aya la khal lo wangin chuan la kina ka zei anga hei tofu chickpea tofu ni mai ni a powder chu nei la a powder kha tui nen chuan chhuam tak theia a powder kha ka lo nei mai lo wangin ka cha puam phota ti hian ka cha puam phota chan chu a chidang danga ka siam du wang khanin ti hian hi cha puam chu ti khanin hi isal chana kan ti ang deuh hlek to khanin mei salo te in ti hian ka thang che chara ro ram rat thin ka tang do na ti hianin ka cha puam ka ti hianin tui ka pezela ti hian lo tro deuh ek uk ang khan amai hi hrisel em ani a tro lo ai khan a hrisel zo ka ni ti miang a toy zawngin mo hrisel em a chuanin tuna hianin 3 in 1 ani chu a tofu ha ti hianin a awm bawk a hei hi kina tlemin han dai deuh hlek se ka zei anga tofu size ang khanin paneer ang khan mo ka chan anga chuanin kina hianin isal chana kha awm bawk a hianin ve khata chi thunin kan ei dawn ani ti tak ve ka hei hi a helin salad atana man thei dawn bawk a ti hianin ala ti hian kan check anga ala ram lawa a ram rat nga kan tur ani a hmin chu hmin to a ala ram lawa lo te si anga he an ko gan alo ram le ta a kan chuak chuak anga le ka simanga chuak chu nga lo mut a ma wangin ti hianin chi ka ala inzin chu ka buai deuh hlek a hei la kam tha pa ngai pon ka kam tha lawa hianin chili powder ka tila ai eng te pawh tlem te lang the hian a hei ai eng te pawh tlem te ka tila Ajinomoto te pawh tlem ka tila thap tur ni ma se hei ka kut le lamin camera ka kena wang ka kutin ti hian ka ron hlek de nok mai ni no su thiam mai lo o ka zol tur ni lo kan chung ko ei tur ni boka hianin ki ang kher lo pawh i chana pa ngai pawh khati khan chia puama khatia kan mai tur kha special chana chu ni video te top kina min no en saka pangin ko lo me ti hianin kan tofu chickpea tofu chu alo hei alo khal deuh hlek to a ti hianin ka kut le lama phone ka kena wangin ti hianin khin khatin ka lo zei mai anga ti hianin tofu ang khanin ti hianin kan chan ve anga hi a hmin sa to ania ti hianin kan du anga kan du le kan tau anga du le kan thil kana te kan telanga ti khanin du dan ni ei thei to a du le kan fry le anga
el dan kha chu ani thu ni to mai ti hianin man mo de ule ka wangin ka dai rei lawa ti hianin hi amin to tho ta a an mayang hang ma bikanga tanga tofu siam ang deuh tho kha ani a hrisel don ani no siam ver hi ni boka video te top thinga min lo en saka wangin kalawme bye bye che tui vek ule